Awle, tun tumah hianin United Pentecostal Church of North East India atanga khawvel pum huap UPC Headquarter United Pentecostal Church International Conference 2019 kan neih report kan sawi anga ngun takin lo ngaithla dawn nia. Kumin 2019 UPC International Conference hi September ni 24 atanga ni 27 inkar khan Indiana Convention Center, Indianapolis, USA ah neih a ni a. Chu mi hmang tur chuanin kan hotute ruahmanna in ka chhuk thla ve a. Tichuanin kalkawng kan sawi hmasa ang a. Calcutta, September ni 21 khan inrinni ah ka chhuk thla a. Tichuan airport ah unaupa biak a kan field director in melo hmuak a, a hnenah quarter ah in khawsa a. A tuk September ni 22 Pathianni kha Batanagar kohhran ah kan inkhawm a, Pathian thuchah te ka sawi a hlim takin hun kan hmang a. Tichuan Pathianni zan zanlaiah Calcutta airport kan pan ta a. Tichuanin thawhtan lam chan tawh zing dar hnih leh a chanve ah Calcutta airport atangin Qatar Airways, Qatar ram thlawhna in America pan turin kan thlawk chhuak ta a. Tichuanin Calcutta atangin kan thlawk a, Bombay lamah kan lian phei a, Middle East ram kan lut a, Qatar ram khawpui Doha ah kan tum a, darkar nga zet zawt boruakah kan thlawk a. Tichuanin Qatar-ah chuan darkar hnih vel an ram khawpui Doha-ah ka chawlh hnuin Qatar Airways bawkin Doha atang chuanin Chicago Airport, America pan turin kan thlawk chhuak leh ta a. An thlawk thui ngar ngar khawp mai a, darkar 13 leh chanve boruakah kan thlawk a. Tichuan Middle East Gulf ram atangin an thlawk a, Europe khawmualpui kan thlawh khum a. Tichuan North Atlantic tuipui thlawh khumin America khawmualpui kan lut a, Chicago Airport ah ka tum lut ta a. Nitla lam um kan nih vangin thawhtan zing dar hnih leh chanve chhuak kha thawhtan ni a la ni ta zel a, September ni 23. Tichuanin Chicago Airport ah ka intihfel zawh chuanin Tlai lam dar nga velah Indianapolis International Airport panin American Airlines in kan thlawk chhuak leh ta a, tichuan tlai dar ruk leh chanve ah kan thleng ta a. Tichuan a hma tanga kan inbiak a, kan lo indawr tawh sangin Liana pa kan ti a, Upa Tinkhama te nupa in an car in Indianapolis Airport ah min lo hmuak a, thla muang nghal suai suai mai a. Tichuan an car a kan kal hnu chuanin an inah te min chawlhpui a, restaurant ah te min chawlhpui hnuin ka thlenna tur Indianapolis Convention Centre bula Convention Centre nena inzawm reng mai Westin Hotel ah chuanin unaupa Liana pa chuanin min hruai phei ta a, car in min va drop a, tichuan hotel ah ka inziak lut a. Thleng ta a, chu chu ka kalkawng tlangpui ni sela, ka hotel hi kan Regional Director Rev. Linden Saman min lo tih vel chak sa a ni a. He General Superintendent khawmpui kal te hi an hotel man, hotel man, ei leh in man tel loin hei hi chu Global Missions Fund atanga pek sak thin a ni a, tian ka thlenna tur an lo ruahman sa diam a hotel ah hahdam takin ka inziak lut a, ka lut ta a. Tichuan, zanah tui taka kan hmuh hnuin a tuk September ni 24 thawh leh niah chuanin tlai dar sarih leh chanve ni a khawmpui kan tan ta a, kan khawmpui pawh a nuam tan hle a, kan khawmpui thupui hi keimah I am ti a ni a, tichuanin thupui hrang hrang an rawn sawi ta a. Ni 24 a tan zan hi North American Service an ti a, North American pual bik inkhawm a ni a, ih inkhawm pui a nuam khawp mai a, eh anmahni pual service ah chuanin. Bul tanna pawh Music Ministry, UPC Music Ministry ten bul an han tan a, music nen, zaipawl nen, worship team hovin bul an han tan a, a hlimawm khawp mai a. Tichuanin khawmpui palai hi kan sawi kar tla leh lawk ang a, kan hall hi mi sing khat leng a ni a, khawmpui palai hi kan tam lai berin sangriat kan chuang hret ang a, kan tlem lai berin sangruk vel bawr kan ni a, hall chu kan luah khat zo lo deuh hlek na a, kan khat mawi tawk reng a ni. Tichuan a tan tirh ber zan hi North American Service a ni a, he North American kan tih hianin North American Mission chhuah ah hianin USA leh Canada khu an ni a, an Director Rev. Scott C. Strang report danin USA leh Canada hnuah hian Local Church Sangli zariat 19 kan nei a, kan member hi nuaih sarih leh singa chuang an ni tawh a, tichuan License nei rawngbawltu hi singkhat leh sangkhat kan nei a. North America mission huam chhungah hian USA leh Canada hian mihring makta duaih 363 kan awm a, chung zinga za zela 80 chu chu makta duaih 290, chung mite chu khawpui lian metropolitan cities-a cheng an ni a. Chung ho hma tur chuan kohhran local church 965 kan nei a. A la chhah ṭelh ṭawlh hle a, kohhran pakhatin mihring nuaih thum zel an bitum an ngai, thlarau bo an chhan chu a ngai tihna a nih chu. Tichuanin za zela 20 mi makta duaih 73 te hi khawpui tenau leh thingtlang zawk a awm a ni a. Heng hmunah hian kohhran kan ngah leh zuala kohhran 3154 kan nei a. Kohhran pakhatin mihring thlarau bo 10,000 leh 9,000 zel chhan chhuah an la ngai tihna a nih bawk chu. Chutiang chuan nasa takin hma an la a, kum in kal chho leh kum lo la awm leh tur chho kum 10 chhung hian kohhran a tlem berah zanga phun bel an tum a ni. Tichuan tun tumah hianin Khawpui lian, UPC member la tlemna si, Tampa an ti a, makta duaih hnih leh point sarih mihring an cheng a. San Francisco an ti a, mihring hi makta duaih li leh point thum chuang an awm a. Chicago an ti a, mihring hi makta duaih kua leh point nga chuang an awm a. Chung ho chu bei tur chuanin Beihpui an thlak ta a, hma an han la ta, thawhlawm an han la khawm a, an han appeal a, an rawn chhang tuk tuk mai a. US pawisa, US dollar, nuaih sarih leh sangruk zaruk 19 leh sen 89 an hmu chhuak a. Chu chu India pawisa tunlaia a hlutna chhut chuan India pawisa in cheng makta duaih 51, Nuaih ruk singa 300 913 leh pawisa 95 a ni a, pui khawp mai a, phura an rawn ri zung zung mai a tikhanin thusawitu hi Rev. Wayne Huntley a ni a, a thupui chu Ro chu lo a awm, The Treasure is in the Field, Mathai bung 13 chang 44 thu kha a ni a. Tichuanin lo chu i lei phawt loh chuanin A ro awm chu i nei thei lo ang. Ro nei tur chuan lo kha a pum a lei i ngai a ni, ti a. Lal Isua thusawiah hianin a thawktute an tlem thu a sawi a, pawisa a tlem a ti lo a, thlarau bo chhanchhuah tur an tlem a ti lo a, thawktu an tlem, buhseng tur a tam a ti. Chuvang chuan pawisa chu awm, a thawktu an tlem a, hnathawktu an tlem mai a ni zawk tiin a sawi a, nasa takin ngaithlatute min fuih a. A hlimawm hle a ni tichuanin inkhawmpui ni khatna chu kan lo zo ta a. Tichuan a tuk September ni 25 inkhawmpui ni hnihna an lo thleng leh ta a, chu chu zing lamah chuanin kan hruaitute, hruaitu lian a head of department te thlan hun a ni a, zing dar ku atangin inthlan kan ti tan a, tichuanin two third majority kan ti a, Za zela 66 leh a chung lam hmuin an tling vek a, General Superintendent-ah keini hriat lar turah chuan David K. Bernard-a kum riat term li a tang tawh a, tichuan za zela 66 two third majority chung lama la tlin leh vangin ani pawh a thawk leh dawn a, kum 63 a ni a. General Superintendent kan thlanah chuan Rev. Kenneth F. Hani kha kum 64 mi nia thlan a ni a, ani hi. A dawtah chuan a upa ber a dawttu a ni leh ta a nih chu. Tichuan, Eastern Zone Assistant General Superintendent-ah Rev. Paul D. Moni kan thlang a, Western Zone General Superintendent Assistant-ah Rev. Stan Gleason thlan a ni a. Kan hriat lar turah chuanin Global Mission Director-ah Rev. Bruce A. Howell kan hotupa pangngai thlan a ni a. North American Missions-ah hianin Rev. Scott C. Strunk-a a tanglai thlan a ni bawk a. Keini lama Sunday School Department kan tih hi anni chuan Children Ministry an ti a, Rev. Steve L. Cannon-a Director General a thlan a ni a. Tichuan Youth Ministry an tia Ministry zawngin an kal a, General President-ah Rev. Josh B. Kerson a ni a. Tichuan Ladies Ministry General President-ah Farnu Linda Gleason thlan a ni bawk a. A bak kha chu a. Keini tan a han hriat lar teh chiam loh hlawm a nia, kan kalsan mai ang a. Tichuanin i Global Mission Service ah hianin i kan General Director Rev. Bruce Ewell-a i a hma lawkin a nupui a sun a, mittui nen a a rawn kai hruai a, a changin a Hallelujah changin a mittui a tla a, khawngaihthlak khawp mai a. Ani pawn ka nupui ka sun a, mittui nen ka awm a, fiahna hau tak tak ka pal tlang mek a. Nimahse khawvel pumpuia chanchin tha hrilh chhuah awm hi fiahna ropui ber Pentecost miten kan hmachhawn chu ni. Tha kan thlah thiang lo. Thil tih theihna nena rawngbawltu ten tam zawka Mission field ram thim hmun Krista hriat lohna hmun hi an luh chilh a ngai a ni tiin a sawi a, a thusawi inkhawm kaihhruaina a rawn sawi chu ropui khawp mai a. Tichuanin zan ina hemi zana thusawitu bik hi a hming puan chhuah phal a ni lo a, a chhan chu Kristian Kohhran pawl luh phal lohna hmuna rawngbawltu an ram a UPC Organization President a ni a. Thu a sawi dawn hianin ih online a lo entu, live a lo entu te pawh an en theih lawn turin a thusawi an hmuh theih lawn tur atan tih tawp vek a ni a, ih live stream zawng zawng tih tawp a ni a, tichuan a hmuna awm te chauhin kan hmu thei a, a hming pawh sawi phal loh a ni a. Ih a rawngbawlna a ropui hle mai a, ih ani chuan a rawngbawlnaah chuanin ih a awmna hmun ram khirhzia te, a tawngtaipui a ngaihzia te Nasa takin a sawi a, tichuanin Mathaia bung sawm chang 60 thu leh Luka bung sawm chang thum thu, Chinghne zinga beram angin ka tirh cheu hi tiin tirh ka ni, I am sent tih conference thupui kha I am keimah tih a ni a, I am sent tirh ka ni tih hmangin Pathian thuchah nung leh thinlung hne em em mai thu a sawi a, sawi ang khan Hemi ram khirh zual Access Challenge Nation an tia luh harsa luh mai theih loh i an ringtu an ni tih an hriat chhuah chuan an tihhlum ngal ngal mai na tur ram hi khawvelah hian ram 27 UPC te hian kan nei a, chu hmuna thawktu chu ni a, a thusawi ngaithlatu nih pawh man hla hle a ni. Tichuanin missionary tam zawk tir lut turin thil pek an han la khawm a, appeal an han nei ta a, America pawisa US dollar in makta duaih thum nuaih khat sing ruk sang khat zakua 31 leh sen 92 an han thawh chhuak ta a. India pawisa chuan makta duaih hlir 231 leh nuaih khat sing thum sang sarih 223 leh pawisa 35 a ni a. A pui hle mai a, hetiang zat vawi khata an tling khawm hi a thil pui tak a ni. Tichuanin UPC rawngbawlnaah hianin tunah hianin report thar lam berah Global Missions bik hnuaiah hian nichinah khan North American kan sawi tawh nuaih sarih leh singa chuang an ni kan ti a, tunah Global Missions USA leh Canada lo zawng zawngah khanin tuna mi thar kan neih te leh kan dinhmun thar lam ber chu member hi nuaih 43 singriat 30 zanga 13 kan awm a, nikum report aiin nuaih hnih leh sangkua 300 70 pakhatin kan pung a, chu chu nitin nikum khan mi thar nitin zanga 73 leh point paruk neih belh ang kan ni a, a ropui hle mai a ni kan dinhmun a lawmawm khawp mai a. Tichuanin Kohhran leh Preaching Point hi. singthum leh sangsarih leh zali 28 a awm a, report hmasa aiin zanga sawm pakhatin kan pung a, nitin nikum chhung khan kohhran thar pakhat leh point pali ding ang zel a ni. Licence leh rawngbawltu hi report thar lam berah singthum leh zaruk 35 kan ni a, nikum report aiin mi zakua 48 in kan pung a, nitin mi pahnih leh point panga angin licence neih belh thar zel, rawngbawlna neih belh thar zel ang kan ni a. Isua hminga baptisma chang zat hi, chang thar zat hi mi ni nuaih khat sing thum sang kua leh 82 kan awm a. Nitin mi 383 leh point pahnihin Isua hminga baptisma chang thar zel ang kan ni a, a ropui hle a. Tichuanin, Thlarau Thianghlim baptisma dawng thar zat hi mi nuaih khat si nga sang li 361 kan awm a. Nitin mi 422 leh point pakua in Thlarau baptisma chang thar ziah ang kan ni a, a ropui tak meuh meuh a ni. Tichuanin, North American Mission leh Global Missions hnuaiah khanin, I kan member awm kan report ta a, khawvel pumpuia UPC dinhmun tuna a thar lam ber North America leh Global Mission belhkhawm ni ta chu member zawng zawng hi mi nuaih 51 singthum sangthum 513 nuaih 51 singthum sangthum 513 kan ni a. A mak ta duaih zawng chuan mak ta duaih nga nuaih khat singthum sangthum 513 kan ni tihna a ni a. Tichuanin Kohhran leh Preaching Point hi khawvel pumpuiah belhkhawmin singli sang hnih 247 kan nei ta a. Tin, rawngbawltu license nei zawng zawng hi mi singli sang khat 635 kan awm a. Tichuan Independent ram hi World Population Bureau in a report dan chuan Independent ram 210 awm angin a ngai a, chung zinga ram 95 chu kan luhchilh tawh a, tichuan ram 15 hi luhchilh loh kan la nei a. Tichuan chung bikah chuan territory kan ti a, ram khat chhungah tho pawh a hnam hrang bik va luhchilh lai kha hmun 35 a awm a, tichuanin Independent ram leh territory 35 Kan hna va thawhna hmun hi ram bung hrang leh territory 230 a ni ta tihna a nih chu. Tichuan report chhung hianin khawmualpui hrang hrangah luh tharna kan nei a, Gambia ramah kan lut thar a, Dominica ah kan lut thar a, Andorra ah kan lut thar bawk a ni. Chung chu kan Global Missions report September ni 25 zan inkhawm report han sawi pah chuan khang kha kan sawi tel duh a, a pui khawp mai ni. Tichuanin a tuk September ni 26 kha ninga ni a lo ni tawh a, tah chuanin seminar chhun lamah hmun hrang hrangah nei a ni a, chhun dar 12 atang khanin Children Ministry Sunday School Department kan tih khawmpui kan tan ve leh ta, kan thu rawngbawltui Rev. Rashidi Collins a ni a, a thupui chu Moleka chu ti che rawh u. Ti nia Bible-a i serhtan loh Pathian Moleka tih kha a ni a, a sawi ropui khawp mai a, a thu tlangpuiah chuanin Setana bi tum ber chu kan fate a ni a. Hmanlaiin Aigupta Israel mite Pathian tichhe turin Aigupta milem Pathian Moleka chuanin i hma la thin a, tichuan Moleka hnena hlan turin an fate an ti thin a, Israel mite pawn an va hlan ve thuak thuak thin a, chuvang chuan i fate mei a hlan turin Moleka'n a zawng a ni. He hmunah hian he conference ah hian Moleka ti chhia a, i fate chhanhim tura awm i nih hi. Chuvang chuan khawvel atang hian kan danglam tur a ni a, tirhkohte thil tih bung hnih chang 38, simna leh sual ngaihdamna leh thlarau thianghlim baptisma hi Kan zawm chuan chu chu chhandamna, chhanhimna famkim a ni. Molek a ni fate bei mek a, meipui a paih turin a thlem mek a ni. Chuvang chuan Krista thu awihna bawiah in fate hruai ula, milem Pathian Molek-a chu tichhe ula paih bo vek ro tiin thu nung leh thu pawimawh deuh mai a sawi leh a ni. Tichuanin chu mini vek zan dar sarih chuan inkhawm kan han tan leh ta a, He inkhawm hi Main Service tih a ni a, General Superintendent Rev. Doctor David K. Bernard an thu a sawi ve leh thung a. Tichuanin inkhawm thusawi tan hmain Rev. Scott Graham-a General Secretary Treasurer-in Nimin lama kan hruaitu thlan thar te kha stage ah ko chhuak hlawm a, tawngtaina neih sak a ni a. Tin, North America pawn lam atanga National Superintendent lo kal, North East India atanga keini kal te, Pakistan atanga kal te, Australia atanga kal te, hmun hrang hrang atanga kal te kha an hming an chhiar chhuak a, kan thut hmunah min din tir zel a, kut bengin min lawm ve hluah hluah a, a lawmawm ve khawp mai a. Tin, chu bakah chuan UPC rawngbawlna thawhhlawk te mi hming tha kha Order of Faith an ti a, rinna a fak lo hlawh tawh te chawimawina hun hman a ni a. Tun tumah hianin North East India UPC lo din theih nana bul tumtu pawimawh tak mai Sister Telly Dover kan tih kha, Telly Dover Greer kha Order of Faith ah lak luh tel a ni a. Tin, sipai hmuna kan rawngbawltu Military Chaplain te dintira kut beng a lawm an ni a, Men's Ministry, Children's Ministry, North American Missions, Pentecostal Heritage, World Network of Prayer, Global Missions ten an hmalakna slide slow in presenter ten an rawn entir hlawm a, thulungkuai leh rilru hneh tak tak an rawngbawlna chanchin atangin hmuh tur tam tak a awm a ni. Tichuanin, Rev. Doctor David Banat a lo dingin UPC chuan hnam leh chi a thlir lo khawvel huap kan ni, a rawn ti a. Pathian fak hla choir group ten an sa tur tur a. Tichuanin, Rev. Jack Cunningham a lo ding a, Rev. Doctor Banat a introduction a rawn nei a. Tichuan, Rev. Doctor Banat a chuanin, Exodus bung 14 chang 33 leh 14 thu chhiarin hlau suh ding nghet rawh tih a chhiar a, a thupui chu hlauhna ta rinna from fear to faith tih a ni a, hlauhna kalsana rinna neitute kan ni, we are the people of faith a ti a, thuchah ropui tak a rawn sawi leh a, tichuanin khawmpui He zan thumna chu kan zo leh ta a ni. Tichuan September ni 27 zirtawp ni khawmpui ni hnuhnung ber a lo ni ta a. Chhun lamah Ladies Ministry leh thil hrang hrang pualin seminar hun kan hmang leh a. Tichuanin chhun lai dar 12ah Youth Ministry thalai pualin inkhawm kan nei ve leh a. Rev. David Brown thusawitu ni a. Tirhkohte thil tih bung khat chang thum thu Chhiarin a thawh leh hnuin nungin mi tam tak hnenah ni tam tak a inlar a, tichuanin After his passion tih hmangin thu a sawi a, thalai inkhawmpui an tam a, hma lawk khan North American Youth Congress an ti a, kum hnih dana an khawmpui neih thin an nei a, Thalai singli rual an pungkhawm tawh a, chuti chung chuan he khawmpui an thalai pual inkhawmah hian thalai an la khat tlat mai a, Pathian an fak a, thil pek te nen theih tawpin an lam a, an zuang a, Lalpa tan an inpe a ni. Tichuan tlai darukah mithi sunna Memorial Service nei a ni a, kan Global Director nupui Sister Dinah Hoel pawh sunna hun hman tel a ni. Zan dar sarih a lo ni a, inkhawm hnuhnung kan nei tan a, tichuanin zan ina thusawitu tur hi Rev. Victor Jackson a ni a, tichuanin a thusawi a ropui khawp mai a ni pawh a zuang zawk zawk mai, tlan zawk zawk mai a hmunin a daih lo chu ni ber mai a, Mathai bungkua chang 35 36 thu chhiar a, Isua a inkhawmna te zirtirin ram chanchin tha chu hrilhin, damlohna tinreng leh natna tinreng te tidamin khawlian leh khawte zawng zawng a fang zel a. Tichuan, mipuite chu hmuin veng tu nei lo beram anga hrehawm leh daran awm avangin a khawngaih a ti a. The Forgotten Anointing, Hriak thih theihnghilh te tih hmangin Pathian thuchah ropui tak a sawi a, mipui a chawk hlim a, mipui thinlung a hneh hle a, rawngbâwl tur kan nih zia nasa takin a sawi a, mi a fuih a ni. Tichuanin khawmpui chu kan zo a, a tlangpui han uain up a han khaikhawmna tur atan chuanin Conference puala thawhlawm an lak khawm hianin thawhlawm khawn hmain thil pek pawimawhna sawitu tur an inruat zia chu chuan uluk takin thil pek pawimawhna te sawiin tawngtaiin Pathian hnenah a hlan hmasa ziah a ni. Tin, chu bakah chuanin an thil tihah ropui em em mai chu nakum. Khawmpui na tur hmun Saint Louis ah hianin nakumah Global Council a awm dawn a, tin Saint Louis ah hian UPC General Conference 2020 hi a awm dawn bawk a, chumi khuhhawnna tur atan chuanin programme an hmang tel a, an bei nasa mai a, an ti nasa khawp mai a, nakumah pawh ropui taka hman an tum dawn a, chu chu an in uam up lawk a, an bei nasa ang reng khawp mai. Tichuanin chumi he mi khawmpui den chhen hianin Executive Board in kan North East India General Superintendent hmasa ber leh kan Regional Director te pawh lo ni tawh a, tin chu bakah chuan Global Mission Director ni zui ta Rev. Harry E. Sizim a hrisel lohna a lo nei ve tawh a, kum 85 zet zawt a lo ni tawh a, amah tanpuina leh a duh duh hman ve tan a ti a, US dollar 10,000 a thawn ve chu chu amah hnenah pek a ni a, kan hlan a, a lawm hle a, India hmarchhak te chibai ka buk cheu a, in hnena lo kal leh hi ka duh mahse lung zai tawh ka ni a, Doctor ten tuipui ral ka lan phal si lo a, ka thinlung hi chuan vawiin ni thleng hian a la duh reng a, vanram ka thlen hma ka hmuh chak ber chu North East India a ni, a ti a. Lo kal leh theih nan min tawngtai pui rawh u. Mahse, he khawvela kan inhmu tawh lo ni pawn vanah chuan kan intawkkhawm leh vek dawn ni a ti a, India hmarchhak in a rilru la luah hle a ni. It is such a wonderful privilege to be in Indianapolis for our general conference and to see Brother Lalmalsawma, the General Superintendent of the United Pentecostal Church of Northeast India. And uh, with us, our brother and sister Turner and my wife. And uh, we are looking forward to a wonderful conference with a special blessing from the Lord. So God bless you, and uh, thank you for sending Brother Lalmalsawma to be with us this year. Chuanin chu bakah chuan ka sawi ang khanin Rev. Bruce Howell-a hnenah a nupui thi ta Sister Dinah Howell ralna tur Executive Board in US dollar 10,000 a thawn bawk a chu chu kan hlan a, hlanna hun Rev. Linden Saman min kaihhruai sak a, Missionary dangte pawh an awm a, missionary lak luh inkhawmah hun min pe tel ve a, tichuan keiin a hlanna hun kan hmang a, pawisa te kan hlan a, mumal taka khawmpui kan hman dun hnuhnung ber chu North East India 2018 kha a ni a, in mi hmangaihna i ropui hle mai a tia mittui a tla zung zung mai a Rev. Bruce Ewela pawh khawngaihthlak a kan tawngtaina kan hriat reng a pawimawh a ni. Tin, Chu bakah chuanin thil ka hmuh chhuah vawiina kan za a, kan hriat leh kan ngaihtuah chhunzawm atana sawi duh eng emaw zat ka nei a, chungte chu tawi te te kan sawi tel duh a. United Pentecostal Church International America kan hmunpui mite hi thianghlimna thu heng practical holiness an ti mai la, incheina te, Tlereuh inbel te, zuk leh hmuam thuah te hian an sang em em mai a. I hmanni lawkah khanin North America thalai rual an inkhawmpui a, mi singli deuh thaw an pungkhawm a, sing thum sang ruk atanga singli inkar an pungkhawm a. Mipa zawng zawngin coat suit an ha vek a, necktie an awrh a, zuk leh buam pakhat mah an ti lo a. Hmeichhia zawng zawngin incheina tlereuh inbel miah lo a, thawmhnaw i tawngchham tak tak engmah inbel lo pawnfen Khup hnuaiah an feng vek a tikhanin kawr ban tluan ha vekin an sam pakhat maiin an tan lo a, make up u chuak takin tuman an hmang lo vek a, chutiang thalai rual singli dawn thaw pungkhawm chu America ramah chuan thil thleng thei lo a ngaih a ni a. Kan khawmpuina hmun Indianapolis hi USA Vice President Mike Pence a awmna hmun a ni a, a ni pawh an sawm a, ama kan ti em, America thil thleng thei lo, UPCN a thlen tir a ni, an ti a. An duh duh an awm tawhna ram thawmhnaw pawh ha lo a khawlaia len pawh tumah inkhap lohna ram ang hiala ram zalen, individual, taka an khawsak tawhna a ni a. Chutiang hmunah chuan kan thalai rualte chuan i thianghlimna thuah chung kawng chun la lantir ta. America khuan United Pentecostal Church hi an ngaisang a, an hmu hniam thei lo reng reng a ni. Kan thurin ang ring i. Isua hminga baptisma chang, tawng hriat loa tawng, thlarau dawng khuh, mi engemaw zat an awm a kohhran sang tel sing dawn tho an awm a America ram chungah khuan. Mahse UPC Holiness Standard, UPC in thianghlimna a kalpuina hi an zawm ve ngam lo avangin UPC kohhran hian an inziak lut ngam lo a ni. Chutiang khawp chuan UPC hian thianghlimna thu i a uar a, a kalpui a, a nunpui a chu mi practical holiness chu khawvel ram changkang ber te zinga mi Australia ka zu kal nikum 2018 ah pawh khan an nunpui tlat a ni. Kan hotupa ber Rev. John Downs an kum 70 chuang tawh We are not for sale, keini chu hralh theih kan ni lo, engmahin min lei thei lo, Esau-a leh Jakob-a te unaua Esau-a'n thil chhum kawi a, a fa u nihna hralh ang khan UPC hian thianghlimna thu hi kan hralh thei lo an ti tawp bawk a Australia pawh tatu inziak rang reng reng chu platform ah an ding thei lo an ti tawp mai a ni. Mipa in kawr ban tlawn a ha ngei ngei tur ni a, a beng langin a sam a met ngei ngei tur, a lu met ngei ngei tur a ni a. Hmeichhia in pawnfen khup chunglam ni loin khup hnuaiah Ngal thlengin a fe ngei ngei tur a ni a, kawrban bul a ha thiang lo a, a sam a tan thiang lo bawk a. Chutiang khawp chuan an duh strict a ni. Pathian pawn a awmpui reng a ni. Chutiang chuanin chu chu Australia a ni a, America pawh chu Australia aia ram la changkang leh zual nei a. Chutiang khawp chuanin ih An duh fir a. America ram te chu zalen em em a, an ramsa leh ransa in an vulh leh ram a mite chen khuan zalen nan nei a. Sakhi te sazuk te an huan thlai a lo chhuak mahse an kap thiang lo a, sakah phal nan nei loh chuanin police ah report mai tur a ni a. An in bulah ui lo bauh pawh ni se ui khan animal right a nei avangin a vawm thiang lo re reng a, a vawm chuan lung in tan the a ni a. Chu ai chuan police a phone angai ka ui a, ka in bulah ui a bo a, Lak kian a ngai tia police in an rawn la kiang tur a ni. Chutiang khawpa ram zalen tawh ramah chuanin kan thalai te leh kohhran ho khuan thianghlimna khu takin la nunpui tlat mai a ni. A ropui tak meuh meuh a ni. Tichuanin chung bakah chuanin faith promise lam te an uar em em a, an bei nasa a, an thawk rim em em a, kum tluanin khawmpui an faith promise tur te an tuak a, Pathian ram an hmangaihna hi za za ni tawp mai a, thil dang engmah an khawmpuiah pawh an ngaihtuah tawh lo va, i an lam a, an zuang a, an tap a, an mittui a tla zung zung a, Lalpa leh ram tan hian an inpumpek tak meuh meuh a ni. Tin, tawng hriat lo a tawngna hian uar em em a, thusawitu zawng zawng tawng hriat loin an tawng a, inkhawmpui palai lo kal zawng zawng deuh thaw kha tawngtai leh Pathian a inhlan hunah chuan tawng hriat loin an tawng a, keini ramah hian thlarau lam zai te, A heti lampang hi kan kalpui nasa a, an ni lamah chuan thlarauin a tawng tir ang zel a, tawng hriat lo a tawng theihna telin ti a, kan fundamental doctrine ang leh tirhkohte thil tih bung hnih chang li thu a, thlarauin a tawng tir angin tawng dangin lo tawng ta tih ang khanin i tawng hriat loh hi an hmang nasa a, Pathian pawn a awmpui nasa a, an nun pawh a thianghlim em em a ni. Chungte chu khawmpui denchhena ka thil hmuh Te zinga mi kan share duh cheu ni a, thil dang tam tak pawh sawi tur a awm a, tul angin kan ziak anga kan la sawi chho zel ang a. Tichuanin ni 27 ah khawmpui zo a, chu chu zir tawp ni a ni a. Ni 28 ah chuanin Indianapolis a kan kohhran mi airport a min hmuaktu Upa Tinkhama, Liana pa kan tih te khanin min rawn hruai chhuak leh a, a car in min rawn la a, a inah min thlen tir a. Duhsakna chi tin reng min pe a, ei lehna te, riahna te, engkimah kawng engkimah Liana pa te, Upa Tinkhama te chhungkua duhsakna ka dawng a, amah leh an nu leh a fate chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Tichuanin Pathian ni September ni 29 kha an hnenah ka hmang a, an kohhranah ka inkhawm a, Pathian thuchah te min sawi tir a. Tichuanin thawhṭan ni ah kan an awm hahchawl a, tichuanin thawh leh ni a lo nih chuanin Maryland lamah kan unaute, unau paka paten an hnenah kal ve turin min duhsak a, thlawhna ticket min lo laksak a, chu lam pan tur chuanin ka kal ve leh ta a, kan ṭhalai naupa chungan I min thlah a, a car in airport ah Indianapolis airport ah min va thlah ta a, tichuanin Indianapolis airport atang chuanin i American Southwest Airlines hmangin i Baltimore airport Maryland Bul lawk ami chu thlawk chho ta darkar khat vel kan thlawh hnuin Baltimore Airport ah ka tum lut ta a. Tah chuanin Baltimore Airport ah chuan unau Pakapa ka thianpa in min lo hmuak a, anni in thlawhna ticket min lo buaipui a. Tichuanin Baltimore ah chuanin ani car chuanin Baltimore atangin Maryland anmahni chenna College Park, Maryland chu kan tlan thleng ta a. Tichuan inchhungah a nupui farnu nutei fel em em a, an in kawng tin rengin ei lehna mutbuah te, sil leh fenah te duhsakna chi tin reng an in kan chungah a lantir a. An nupa leh an fate chungah pawh ka lawm em em a, an inah ka thleng a, room min pe a, tichuanin tha kohhran ho an rawn kal khawm a, kan unaute, unaupa Biakkunga te, unaupa Vanlalzawnga te lo kal khawm a, kan inchibai laih laih a, hlim takin hun kan hmang a, tichuan chu chu thawh leh ni October ni khat a ni a, nilai ni October ni hnih chu I ka hah deuh avangin ka awm hahdam a, tichuanin tlai lamah i kan unau ten chaw ei a, unau pakunga ten min sawm a, chaw te ka ei a. Chu mi hnu chuanin nilai ni October ni thum khanin a nilai thawh tan October ni thum khan unau paka pan New Jersey lam leh New York lam min tlawhpui turin a inruahman a, a karin min phur chhuak ta, tlai lamah kan chhuak a, New Jersey, Princeton University bulah kan unaupa Saikhuma a awm a, sikul kal lai a ni a, a ni inah chuanin kan va thlen chilh a, kan riak a, zan kan hmang a, an induhsak takin min lo dawngsawng a, ei tur te min pe a, tichuanin A tuk ah chuanin zirtawpni ah chuanin rail station kan pan ta a, car kan dah a, rail atang rail in New Jersey atang chuanin kan tlan leh ta vang vang a, New York kha darkar khat tha kan tlan a rail chakin tichuan New York kan tlan thleng a, unau paka pan min hruai zel a, New York ah chuanin khawlai min va fanpui ta a, thli thaw vuk vuk mai a kan fang Kual a kan tlan kual a tourist bus pakhat ah khan ticket kan la ve a, naupaka pan ticket min lei sak a tichuan kan chuang a, khawlai kan fang a mahse a hmuh thui theih lo a, ih inchhawng sang pui pui a tam a New York chu ih hmuh chin kha bang ang a ni mai a, motor te chuan motor a hniam si a, tichuan World Trade Center an lut ta, World Trade Center hman kuma 2001 September ni 11 an tihchhiat kha a ni a. An lo din thar leh tawh a, sak belh te pawh an tum a, a sang em em mai tian en chuan building chhawng sang nen an inchen vek emaw tih tur nia mahse boruak a lan dan an ti khan lo to bik luah lo lawr zuah mai a, World Trade Center te, Brooklyn Bridge te leh hmun pawimawh dang te kan en kual a, chuanin rel bawkin New Jersey ah kan car dahna hmunah khan kan tlan kir leh chuta tang chuan car in ih Kan tlan haw leh ta Maryland lam panin, tichuan chu chu zir tawp ni nia Maryland i tlan lut loin kei chu Baltimore a awm unau pa kap a nau unau pa zawng a tenah i rawn riak haw ve hrim hrim rawh se an ti a, chaw ei an lo buatsaih a, chuan a zan ka riak a. Tichuan a tuk inrinniah khanin unau pa kap a nen bawk Washington lam khulai Washington lam kan pan leh ta. Washington han tih khuan Maryland te, Baltimore te, Washington te, Virginia, West Virginia, New Jersey, New York han tih te khu tikhuanin a lo awm khawm deuh vek a. Potomac River hnai kualah khuanin a lo inbawk khawm a lo ni a. Tichuanin Unau pan inrinni ah chuanin October ningah chuanin min hruai chhuak leh ta a, DC lamah kan va kal a, i President chenna White House kan va en a, hmuh hnaih theih tawkah thla te kan la a, tichuanin kan kal leh a, an Parliament House, Capitol an tia, an rorelna khawl hmun a hnaih theih tawkah kan va hmu ve leh a, thla te kan la a, tichuanin Armstrong-a te ho van an lawn a, an thlawhna leh engemaw khatiang hlui an dahna Aeronautic lampang museum kha kan lut leh a, kan awm rei hman lo a, thla te kan la zawk zawk a tichuanin tower sang deuh mai pakhat bulah thla kan la tichuanin kan tlan san leh a, hetah Frederick lampang Virginia lam state ah kan kal a tah chuanin Reverend Paul Pakhuangte fapa unaupa hmingah a awm a. A pa hniak hnung zuia rawng an bawl zel a pawimawh zia te kan ti ti a. Tichuanin hun kan nei tam lo ni pawh kan inthen leh ta. Chuchuan chumi zanah chuan kan tlan kir leh a hetah kan UPC kohhran pakhat una pakhua hnina te kohhranah kan inkhawm a, inrinni zan chu hlim takin hun kan hmang a. Anni una pakhua hnina te chuanin Inkhawmna min neihpui bakah kan inai riak ve hrim hrim tur ni tia a zan chu ka riak ve leh ta. A tuk kha October ni ruk Pathian ni a lo ni ta a. Tichuanin khulaia Maryland-a kan sap kohhran Pu John Overton-a Reverend Pi Chungana sap rama Bible School-a zu kalpui a thianpa nei a. Chumi kohhranah chuanin Greetings chibai bukna thu tal rawn sawi ve rawh a tia an inkhawm kan va chhim ve a. Kan awm tling tla hman lo a, John Overton-a chuan thu sawi a, a thusawi tawp hmain kan chhuahsan leh ta a, hetah kan kohhran pakhatah kan va inkhawm a, Lalpa zanriah sacrament te kan kil ho a, min sem tir a, hlim takin hun kan hmang an nen ei tur chhun chuan lo buat se a, tui takin kan ei a tichuanin Hetah Apostle Cross Creek Apostolic Church an tia Pu John Overton-a biakinah bawk khan kan tlan let let ah chuanin UPC Service, Mizo Service, Unaupa Kapa te Kohhranah chuan kan inkhawm ve leh ta, Tarli leh chen ve hlim takin kan inkhawm a, Pathian thu te ka sawi a. Chumi hnuah i tlai khua lo thim a, zan dar sarih leh chen ve ah Emmanuel i Pentecostal Church an tia Baltimore lamah kan inkhawm ve leh a, zing atan i tlak thlengin Lalpa tan i thawk ang u tih ang mai khanin thu min sawi tir a, unau paka pan min hruai zel a. Tichuanin kha mi October ni ruk Pathian ni khanin tum li reng reng chu kan han inkhawm a, a hman loh theih khawp mai a, hlimawm hle thung a. Tichuan zan reiah kan tlan haw a, haw kawngah Unau paka pan restaurant ah te min chawlh pui a, kan inhnawh pur a tichuan in ah kan thleng a, hahdam takin hun kan hmang a tichuanin a tuk October ni sarih thawh tan ni a lo ni a, kan inthen ni a lo ni ta a, zingah kan inbual a, kan intifai a, thil pawimawh te kan inrem fel a, tichuanin chawhnu her ah unau pazawngan a car in Washington Airport, Dallas Airport ah min va thlah ta a, airport ah a car in min hruai a, kan tlan vang vang a, darkar khat dawn thaw tlan a ni a. Tichuanin chu chu zan dar riah leh chanve anmahni ram sana ah Dallas Airport atang chuan ka rawn thlawk chhuak ta a, darkar 12 dawn thaw mai kan rawn thlawk leh ngar ngar a, kal lama kan rawn tumna gutter Khawpui Doha a bawk anmahni Qatar thlawhnain ka rawn tum lut leh ta. Tichuan darkar li vel ka chawlh hnuin Qatar khawpui Doha atang chuanin October ni kua nilai ni zing dar hniah khanin darkar li leh chanve tha zet kan thlawh hnuah Calcutta Airport ka rawn tum lut leh ta a. Tichuan unaupa Simon Khan-a kan thawktuin zan rei tak thleng min lo hmuak a, min lo nghak a. Tichuanin Hotel ah kan mu hah chawl zawk a, dar sawm leh chanve velah chuanin chumi ni vek chuanin ka rawn kal chho leh ta Aizawl panin Kalkat thlawhna tum hmun atangin October ni kua nilai ni chawhnu dar hnih chuan Aizawl Lengpui Airport ka rawn pan leh ta, tluang takin airport ka rawn thleng a. Airport ah chuanin ka rawngbawlpui te, Rev. Arlai Chhingpuia te, Rev. Biaksangzuala te, tichuanin Unaupa Arama te, Unaupa Rinte ten airport ah min lo hmu a, ka hlim takin chibai kan inbuk a, tichuan Aizawl lam panin kan haw chho ta a, a kan tluang a, Pathian kaihhruaina kan dawng a, a lawmawm tak meuh meuh a, thutlang kawm nana kan sawi duh chu He khawmpui ka zuk hman chhung hian min duhsaktute Indiana Police-ah Liana pa kan tih kan upa Tinkhama te, nupa an chhungkua te leh mi dang dang min duhsaktute a ropui tak tak an chungah Lal Isuamin lawmthu ka sawi a. Tin chu bakah chuanin Maryland-ah an unaupa Kapa leh a nupui farnu Nutei te chhungkua kawng tinrengah min duhsak a. An chungah lawmthu a lei suamin ka sawi tak meuh meuh a, naupa biak kunga te, Unaupa zawnga te, bakah unaupa khua hnina te min duhsaktu tak tak vek an ni a, an ni chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a. Tin chu bakah chuan khulaia Mizo awm Pi Dingpuii te, unaupa Kapa te, Pi te pawn min duhsak em em a, kan kohhran mi an ni lo na kawng tinrengah an duhsakna min an mi duhsakna chungah kan chungah an lantir a. An chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin kan General Administrative Committee kan hruaitute, America kawngpui kan hman theihna tura kawng min hawn saktute chungah pawh lawmthu ka sawi a, tin heng ram ropui kan hmuh ve theihna te hi Pathian leh Kohhran te zar a ni a, Pathian chungah lawmthu ka sawi a, Kohhran mipui zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, min lo tawngtaipuina zawng zawngah pawh lawmthu Ka sawi a van boruak sang taka kan awm lai te, khawmuala kan kal lai te pawn in mi tawngtaina leh in mi duhsakna avangin ka thla muang em em a ni. Tichuanin chung ang te chu vawiinah hian ka lawm thusawina leh ka report ni pah ta sela a tha awm e. In zavaia chungah lawmthu ka thinlung takin kan sawi leh a, Lalpanin zain malsawm cheu rawh se.